Ephraim DP hnamte channel ah ka lo lawm leh vek a che u. Tukin zing chu enge ka keimah keimah a thil awm te ka sawi chak zawng ang ang te ka rawn sawi leh dawn a. Ih vanneih thlak ve deuh maiin hei channel chhe te kan nei a, chutah chuanin enge keimah min lo en ve thin tute ah han chhuah vah ni khua te hian Pi Dingpui rawn lang ziah rawh kan lo en thin che nia ti ve thin te ka lo tawng ve thin a ka lawm em em a. Ah chutah chuanin eng nge tunlai kan Zoram dung leh vanga chanchin thar te news te leh youtube atanga thil rawn lang te kan han en kan han en atanga ka rilru rawn lang sar em em mai chu ih a tak tak a ih Isua hnung zuitu tih ringtu tak tak tih awmzia hi Ka sawi tawh a, ka che tuna ka thusawi hnunung berah pawh khan ka rawn sawi tawh a, Isua hnung zuitu tih leh ringtu tih chungchang kha ka rawn sawi tawh a. Khata zinga thil pakhat kan hriat leh tan ka duh deuh mai pakhat chu, hei keini chu Sidur bu hi kan nei ta, hei hi Sidur bu hi Zion Ministry hianin Sabbath ni piangin an chhiar chhuak thin a, tun hma te pawhin kan chhiar chhuak thin a, hei hemi hi englo tawngtaina leh fakna hla bu tih te pawh kha a awm a, hemi te pawh hi. Hemi buah pawh hian a awm a, Sabbath ni pianga kan sawi thin hi a tha hlawm lutuk a, a zavai chuan kan sawi seng lo ang a, chuta zinga ka duh em em mai chu thuthang dik lo te chu i sawi chhuak tur a ni lo tih te a ni ta. Chuvang chuanin hei thil chiang kuang ni mang lo, kan hriat chian ni miah loh, a fiahna kan neih loh, a proof na kan neih miah loh te i hre ber ni awm fahran a kan han sawi chhuak thin hi a bik takin tunlai hianin social media an uar em em mai a, i Eng nge entu an viewer an duh tam avang te, khatiang khan content tur an duh avang te khanin ih siam hi an tam em em a ni tih kha hman atangin kan lo hre tawh thin a. Chu chu an ngaihtuah thui lo hle mai a, tuartu an awm thin a khangah khanin khang an va sawi a te, ih an va tih a te, a tak an va proof proof si lova an va sawi a te kha an nihna lo puia an tih avanga hei rilru nat phah tawrh phah hi an tam em em thin a ni. Keini pawn kan lo feel tawh a, keini pawn kan lo experience ve tawh a kha ang kha. Chuvang chuan tuna chinah chuanin hei ka channel lo en thin tu te hi chu ah eng nge ih ti mai ang ah ka channel lo en thin tu te zingah hi chuan in awm kher lo maithei a, amaherawh chu ah min lo share kual sak ve ula khatiang khan thil tha kan sawi a nih chuan thil dik te thil tha te kan sawi a nih chuanin ah midang te hriat ve kan duh te pawh hi sawi a tha a. Enga tih heng a ka sawi hi ka tih chuanin min min en tam ka duh vang mai ni lovin ih mi zawng zawng hi chhandam a awm ah kan Bible in ka duh ah mi zawng zawng hi chhandam a awm ah Lalpan min duh a ni a tih ang khan kei pawhin Zorama Zofa te hi Zohnahthlak hnam hrang hrang te hi kan zavai hian Bible kan ring a nih si chuan Pathian thu hi a tak zetin awi ila Pathian thu kan va awihna leh kan inzirtirna kawngah hianin lem chang lo ila Ih a tak takin nung ila tih hi ka duh a, thuthang dik lo kan sawi kual hrat lutuk avanga tawrhna hi hman atangin a lo awm thin a, tunlai hian a zual kai emawn le aw tih turin a bik takin ah youtube kan han uar ve tan ta a, youtube te chu sanghnih hma lam te kha chuanin mizo youtuber hi an awm mang mang lo a ni maw chuanin tikhan an rawn awm chho va youtube te kan han intih hmuh a sum a lak luh theih a ni tih te kan hria a, chuvang chuanin ah mi intheih tawpin Content tur an zawng a, a ni lo a luak chhuakin maw ih kan sawi eng nge a kha an content ang kha va zawng dawn ta ila a full pawhin ngaithla chhuak mai ila an content a kha a awm reng reng mang hlei lo tih ang tur chi kha a tam em em mai ni khang ang te kha vawinia hianin kan sim a tha hle mai ni chuvang chuan Pathian thu kan zirna kawngah te pawh Pathian thu hi chu ah tunah pawh Mizo te zingah sermon thlak nasa tak Tam tak an awm a, an Pathian thusawi te a tha hlawm em em a, aah ih piantharna chungchang te, aah tawngtai pawimawh zia te, rinna pawimawh zia te, aah thil pek pawimawh zia te a ni ang khang kha rawngbawlna ki chi hrang hrangah khan speaker te leh rawngbawltu ten nasa tak takin an sawi thin a, a tha lo tih a awm lo a ni, a tha vek mai nih chu kan zawm theih chuan a tha lutuk mahse chu chu engtin nge maw kan zawm dan tur leh kan nunpui dan turah hian inthenawm khawvenna ah te leh social media kan hmanna ah te I hei hi vawinia hian inzir hi kan ngai ka ti ve a nih chu Zofa te hi maw. Ah chuvang chuanin eng nge engtik lai mai pawh a Isua hnung kan zuina kawngah hianin kan ka ah hian thu dik lo umm thu belh chian dawl lo te eng nge khatia ang chi kan lo va intheh darh ang chi kha ih kan sim a tha ka ti. Tin comment na angah te pawh hianin ih hei keipawh hi ka sawi ngun ve tawh em em mai a ah Keimah hi chuan a zia tawh, ka channel ah te pawh comment chhe tak tak leh bawlhhlawh te pawh kha a rawn tam tawh ngai lo va, ih amaherawh chu keimah ah hian lo awm lo pawh ni se la midangah Mi kan va tanpui thei lo a nih chuanin ih kan sawisel rik ngawt khanin awmzia a awm lo thei a, tin sawisel danah pawh hian hmangaihna tawngkam eh in ih in tawngkam chhuak chu khawngaih chi al ni rawh se ti a Lalmesiah ina min zirtir angin mite an thatna tur kan va duh avanga kan va sawisel hi chu a dan a dang daih mai a ni. Vawinia han ka rilru a lian lutuk a, sawi chhuah chak deuh ka nei a, ka sawi thiam angem aw ka tia ih amaherawh chu hei ih Ezra bung Ezra bung sawm bung sawm palina a niin ka hria. Khatah khanin eng nge ih a thil sawi leh a thil inziak a kha han en chhin ta ula, tunlai kan ram ah politics chungchang hi ang ka ti em em mai nih chu opposition ho awm dan nen khanin ang ka ti lutuk a nih chu. Jerusalem siam thar leh tura Nehemia ho a an thawh hma deuh hlek an thawh khang ang bawr velah khanin Jerusalem tung ding leh tura Israel fatena chan an lak em em lai khan Israel fa ni ve tho mai Juda hnam thenkhat te khanin it sikin an lal Daria hnenah khan lehkha an va thawn a, ih khatianga hekna an va neih vel an thil tih tur kha an ti ang tih kha an hlau a nih chu. A nihna takah chuanin kha anmahni hnam Jerusalem han tun din leh te chu duh hle awm, lawm hle awm. Ih chutiang mahsela kha kha an ti nih chuanin ih lal duhsakna kha an chang tawh lo vang a, lal chi an liah kha an ti pha lo ang tih khan thu dik tho hrul ah si khanin hekna an va theh luh chungchang te kha ka ngaihtuah a nih chu. Chuvang chuan vawiin kan Zoram dinhmunah pawh hian India ramah kan awm a, India ramina Ezra hnenah lal ina phal tak maia Jerusalem tun din lehna tur a pek a, Jerusalem thatna tura thil a va pek anga te pawh kha vawinia India ramah kan awm a, India ram atanga ih he kan Zoram hmangaih taka Zoram thatna tura ih ram hruaitutena an va tih ang te pawh party opposisition chuanin opposition chuanin an tih theih lohna turin theih tawp a chan an lak a, ah thil duk tho ni si hun kal tawh hmang si a hekna an han pek thin ang te nen khan Ezra bung 14 kha in ang ka ti viau mai a nih chu. Ah lo ngaithla ve ula, han sawi mai dawn chuan sawi thiam te har a, Bible han keu zung zung te a buaithlak a han chhiar te hi hun a rei mai mai thin a. Chutah chuan thuthang dik lo ang teng te pawh hi eh enge kan hria a nih chuanin va sawitu ni ve lo a ngawihpuitu tin enge ih mite hrim hrim a tua te pawh ni sela an chungchang chungchangah enge kha ai tha zawk leh kha ai a dik zawk a Ih, an nun theihna tura tanpui theihna kan nei a nih chuan a tak ngei a kan chet chhuah a, ih, ringtu kan ni leh nghal a, Pathian nung ringtu kan ni a, tawngtai sak te emaw, ah, ei tur pek emaw, thil tha va tih tur kha thil tam tak a awm a nih chu. Kha kha a taka kan va che chhuak thei lo a nih pawhin ringtu nunah awm hmunah kan lo tawngtai sak. Tawngtaina pawimawh zia te ang te pawh hi Bible ah kan hmu nasa em em mai a ni. Daniel-a pawh Ih, Jerusalem lam hawiin nitin vawi thum a tawngtai thin a ni. Chu chu nitina vawi thum a tawngtai avang khan a kum upat lamah khawvel hun lo la kal tur te hriat tirin a awm a nih kha maw? A ropui zia kan hria a ni. Chuvang chuan tawngtaina te hi a thlawn lo reng reng a, umm chuvang chuanin kan tih theih tawk hi tam lo mahsela ih lal mite eh Messiah, Lal Messiah, Yahshua Messiah ringtu kan nih chuanin eh awm hmunah pawh hian nasa takin hna kan thawk thei a ni tih hi a hriat a ni. Chu chu ten te pawh chu vawinia ka rawn share duh chu a, ih ka rawn sawi duh tam tak hi a nihna angin ka rawn sawi chhuak thiam lo va, ih hei ka bulah hian chhungten awm a ka thusawi an lo ngaithla a, min ti nuam lo deuh hlek a, sawi ve duh ten awm chuan rawn sawi ve se pawi ka ti lo a, vawinia chuanin chhungkua kan han ti ti ho na ah te, kan fate nena kan thil sawi na ah te, hei ka fate pahnih pawi college kal rual an awm ve ta der mai a. Chutah chuan then rual te an kawm ve a, thil tam tak te min share ve thin a, thuthang dik lo ih sawi chhuah pui zia te hi keini chuan a takin kan hmu chiang em em a, ih vawinia erawh chuan ih kan zo kan Mizo pui te helai Aizawl chauh chu sawi lo Mizoram a awm te ih a bik takin Youtuber khawihtu, Youtuber channel, Youtube neitu, Youtube channel neitu tam tak te pawhin a an chin em em mai hi ka channel hi lo en ve chhang te pawn lo awm thin a ih Youtube nei te zingah te pawh hian an lo en palh a nih chuan anmahni pawh tih chhan bik a mimal a nei lovin ih ka share sak duh chu a ka sawi sak duh chu hei lo ngaithla ula umm. Ih enge engti ka sawi ang content in duh avang te ah leh hei eh viewer in duh tam avang te ih khatiang avang khanin ih mahni mi mi chhiatna tur khawp mi rilru va tih nat theihna ah chem ni lova a tak chem chem te ni lova ih. Tawng ka hmanga ih an thinlung va chhun ang chi kha a tam em em thin a ni tih ka channel atang pawn in lo hmuh tawh ang khanin vawinia erawh chuan khang kha thu dang thu thang dik lo te hi chu theh darh hi i ching lo ang u. Kan ram politics chungchangah te pawh hian thu thang dik lo hi a tam thei lutuk a ni tih hi ah leh kan mindset a zir hian kan thil sawi dan hi a danglam thei lutuk a ni tih teng te pawh hi ka hre teuh mai nih chu ka sawi chhuak ve thiam chiah lo hemi politics line ah hi chuanin ka zei lo em em a han sawi chhuah loh hram pawh ka duh rual hianin Amaherawh chu ka rilruah lang a tam lutuk a nih chu Ezra kan han chhiar a, Ezra bu ka chhiar atang phei kha chuanin opposition ho awm dan tur kha ka han hrethiam uar uar mai nih chu. Ih ram hi kan hmangaih tak tak em vawinia hian nge kan pumpui kan hmangaih mahni chauh pumpui hmangaih a mahni chang hmahaitute tan chuanin ih a hnam te pawh hi lo phatsan theih em em a ni tih hi ka man thiam a nih chu. Hnam phatsan kan tih dan pawh hi sawi dawn ila inang leh dawn lo nasa lutuk a nih chu. Ezra bu a kan hmuh ang khan aah Ezra ho a chanchin eng nge Jerusalem tung ding leh tura siam tha tura an va kal lai pawhin a dodal tute kha hnam dang an ni lo a nih chu maw. Chuvang chuan he Zoram ngei mai siam that duh a, Zoram hmasawnna ngaihtuah tu ih Pathian ṭih tu mi tha tak tak awm mah sela chung ho ina ih ram an siam thatna tur atana an hmalakna pawh chu He Zofate zingah ngei mai hian a tichhuan awptu leh a sawichhetu leh a hektu an ni thei a ni tih kha vawiin hian ka ngaihtuahna a lo lian em em mai a, thuthang dik lo theh darh thin te pawh Zofate tho an ni leh dawn a ni tih teng te kha a lo lang a. Keimah a lan dan takah phei chuanin kan ram zawl neih Pastor chhuahna thu hi kei chu ka sawi lo thei thin lo, han ngawihchhuahpui ka tum pawh hian sawi lan hi a ngai leh tlat thin a, hrui khat vuan ula ka then kai ang cheu a tih hi kawng a awm a ni tih hi chu a chiang em em mai ni. He ram tun dinna tur nakina ih enge Jerusalem kan tih house of Ephraim kan tih maw hemi Ephraim tlang ram rawn awm tura hi ah thui taka a kal duah duah lova awlsam leh zuala ih a tun din leh theihna tur hi a awm a ni tih hi ka hre chiang em em mai ni chu Lalpana min lo hriat tir piah lamah hian a takin ka dai nasa em em mai a ah chuvang chuanin heng te pawh hi han sawi han sawi mai la awmzia a awm loh thin avang hian ngawih rala te kan thlak a. Kan sawi tam tak te pawhin kawngro a lo su lem lo bawk a, amaherawh chu chutiang a nih vang chuan Lalpana a mi ruat te chu an kal chho mawp mawp zel tho a, Lalpan a hun taka a tih kan ti mai thin ta, a hun tak ni lo hianin enge a tawp dawn lamah a tawp dawnah ti mai ang, mihring beidawn tawh hnu lamah Lalpa a chetna hi Lang lo thei lo khawp hian ih Lalpa hi hnathawk thei lovin kan lo siam thin hi a ni zawk reng mai a. Chuvang chuan he ram pawh hi Lalpan eng emaw ti zawng taka tundina ih tihchhuah a duh tawh em em lai hian a thuan awpna tur zawng hei India ramah kan awm a, India rama kan awm hian Bible thuah reng reng hian helna chungchang hi a support lem lo va. Chutiang a nih chung chuan he Israel hnam te pawh kha ih ti mai ang hel ang khan an lang fo thin a nih chu. Chuvang chuan Jerusalem an va tun din leh dawn pawh khan opposition ho khanin hel hmang an nihna te, an sualna te, Jerusalem chu an tung ding leh a nih chuan nangman thu i nei tawh lovang a, an phatsan ang che tih khan a chhe thei tawp khan dik deuh ang a lang si khan an va hek a nih kha maw. Chuvang chuan he India rama kan awm chhunga he Zoram state, Mizoram state thatna tura ih Lalpa hmangaih tak tak leh ram hmangaih tak tak tena an lo ruahman leh an hnathawh leh an chetna kawngah pawh hian ih Mizoram chhunga awm tho si te ram va hmangaih tak tak lo Pathian va hmangaih tak tak ni si lo tena ih mak lutuk mai a thiam lutuk mai a an han hek chhiatna ang chi kual vel kha ka man thiam lutuk a nih chu ka hmu thiam a nih chu marawh chu rawn sawi fiah hi a har ka ti a. Sawi thiam har ka ti a, chu bak an pawn nia thil sawi hi ka sawi rang leh thin a, ka rawn tawng rang leh vut vut thin a, inzirna tur hi ka ngah ve hle mai a, comment lamah te khan inthlahrung lo ula, ih khatiah anga enge ka rawn sawi avang khan comment chhia tih ah khan ngai lo ula, keimah dik lohna lai inhriat te, insiam tha tura min duh ang te hi chu min rawn hrilh ve thin ula, comment ah te pawn ka lo inzir chho ve zel ang a. Kei chu ka mizia hi a mak a, mizia mihring nungchang, ka pianpui nungchang min ti mualpho tu tih a hla siamtuna sawi ang deuh hian keima mizia ah hian tha tih loh ka ngah ve lutuk a, entir nana ih thu han sawi a han ti ti ho chang a, ah ngawih theih tawh lohna maw ti mai ang a inzawm zat a thil sawi tur lo awm a sawi char char te. Leh rang lutuk a thusawi te tin awka vin kan tih ang chi hei maw ah thinrim ta mai emawn le min hre ngai loh tan chuan awi pu dingpui chu a ang leh ta chiam mai a thinrim leh ta chiam mai an tih tur ang chi kha kan ni ve a nih chu maw marawh chu ah enge khang zawng zawng te pawh kha vawi leh khatah chuan sim a har a nih chu kan pianpui mizia kan nungchang a nih miau avangin amaherawh chu chhungril tak atang hian kei hi thinrim rei lo mi huat nei lo ka nia hei hi Ih hreawm ka ti zawk thin a, mite i huat rei ka chak thin a. kan lo inhauhpui hrep tawh emaw ah kan lo inhnialpui hrep tawh te kha chu rei deuh han haw ve ila tih kha ka duh ve thin a ni. Mahse ka thei lo a, a chang phei chuan ka lo theihnghilh daih thin a nih chu. Experience ka nei teuh heng hi sawi tur hi ka nei teuh a, ah an hming leh tih kha chu sawi lem lo ila mi pakhat phei chu ka lo inhnialpui hrep tawh kha a ni ta, ka theihnghilh chiang lutuk a nih chu, ka haw reng reng tawh si lo va, kan inhnial a tuk kha ka theihnghilh ni kha a ni mai ta, kawngah kan han intawk a tha deuhin ka bia ka nui a, lehlam hawi daih mai nih chu, kha kha te a hnu kan ngaihtuah chhuah khan kei chu aw enga ti nge le mi hian rei tak tak hi mi hi an hua a, I mi huat rei theihna te hi ka awt ek a tia, mahse eh Pathian malsawmna zawk a niang mi huat rei ka nei lo em em a hreawm ka ti a, ah kan inhauh hun lai khanin a lo na viau pawh a ni thei a nih chu, amaherawh chu i min lo tibuai suh kha thil te min lo hrilh a eh thil sawi tur tam deuh ka nei ka ti thin a, mahse tunlai hian naupang sikul kal hlanah pawn hei i bawihte te a pa te an awm a, duh angin video ka siam thei lo va, mahni bazar kan kal a, bazar ah englo hei ih i reh thei lutuk rawn lang ve ziah rawh reh reng reng suh kan ngaithla thin che kan en thin che te pawn an tia, khang te pawh kha enge ih anmahni thusawi avang pawh ni chuang lo in a ni deuh tho siin a ni dawn tak e ka reh rei riau mai enge post te hi ka nei khat riau mai a, ka tui lai te phei kha chuan nitin deuh thaw te pawh post ka siam a, min en ve peih deuh te pawh an awm a. A chang phei chuan vlog an tih ang te pawh hianin kalna apiang a han vlog a han tih ve te pawh ka chak thin a, mahse hetia ka lan ang ka tawng theih leh ka tawng duh em em anga ka lan ang hi ni lo a mi zingah hian zah hi ka nei tlat thin a, ka zak ve thin a nih chu maw. Hei zak thei lo deuh tawng thei deuh anga ka lan lai hianin ih mi zingah chuan ka zak a, ka tawng mawh lutuk a nih chu min biak hmasak loh phei chuan mi va biak hmasak ang te pawh kha ka zak thin a, amaherawh chu nui hmel hi chu ka pu paih lutuk a. Ka naupan tet atanga nui hmel pu paih ka nia, ka u chiah phei hi chuanin i zahawm lo em mai, nui nui suh, hmelhriat i hmu hlek a, i khi nghal ringawt zel a min ti nih chu, kha kha chu a buaithlak ka tia, nuih hi ka paih lutuk ta i ka in tih nel awm ve na aniang chu, kha kha keimah chuan ka in tih nel awmna leh ka fel na lantir ve na ka ngaih lai khan mi thenkhat ngaihah chuan zuam awm te pawn kan lo lang ve thei tho a nih chu, kha vang khan mihring mizia hi inang lo em em mai a, amaherawh chu. Umm ka channel ah ka duh tawk dawn tawh anga ih ka channel lo ngaithla tu te zawng zawng ka chah duh che u chu Lalisua ringtu Yahshua Messiah ringtu kan nih chuanin thuthang dik lo te kan sawi darh mai mai tur a ni lo a ah tin mi dawt a va pu va puh ang chi te hi tih miah lo tur a nia dawt a thu hretu dera te ṭan miah lo tur a ni tih te a nihna tak kan hria a entir nan mi an dik lohna leh an fel lohna a nihna dik tak a point a kan va hmu a kan va hria a nih pawhin Kan sawi darh khan a thatpui dawn em? A nge ni a, anmahni kha kan hmangaih tak zet a nih chuanin an bulah sawi a, tawngtai sakna te tih teng te pawh hi ka rilru a lang em em a. Ezra Bungsawmpali chungchang kha lo en ula, kan ram party ih Zoram politics khelh dan nen inang riauin ka hre bawk a ni khang te pawh kha ka rawn sawi duh a ni. Khati zawng kha ni mai sela, zavaiin hun hman nuam vek ule.